Awle, Rapchung channel chhungkua te chibai leh vek ule, Hebrai sal tlangval episode lina ngaithla ho leh ang aw. Zing ni chhuah vele inbual chu Faro tih mak maw a ni a, inbual satliah mai ni lovin sakhuana puithuna lam a kawk zawk mah mah a ni. A tan bik a siam, Sailung var hlang atanga ker inbualna kuangah chuan zing tin khel lovin a inhnim thin a ni. Hetia Nile lui khera zing tin a inhnim thin na chhan chu hei hi a ni. He Nile lui hi an pathian Osiris thisen luang a ni a, a inhnim apiangin an pathian chuan huaisenna leh finna a pek belh chhah ziah dawn a ni. A inbual lai chuan a chhiahhlawh leh puithiam ten a kamah chuan an lo vil reng thin a, a lam apiang pe nghal zat zat thei turin an lo inralring thap thin a ni. Hemi tuk pawh hian beiseina sang tak a nei a. Nizan lama a rilru lo kap rengtu hlauhna ruk riau chu a bo a ring em em a, chutih rual chuan amah tibuaitu Hebrai pahnih chunga rorel turin finna a mamawh lai ber a ni bawk. Tichuan hemi tuk hian a inbualna hmun lam chu phur takin a pan phei ta a. A inbualna hmun a va thlen phei chuan a rin loh tak maiin Mosia leh Arona chuan an lo nghak reng tawh mai a. A rin lo leh beisei loh lutuk ten chutia an lo hmuak ta mai chu a mak a tih mai bakah a thin pawh a rim em em a ni. An bul a thlen chuan a han melh khui khui a, Hetah enge in tih? He hmun hi ka tana serh hran bik a ni asin. Midang tan kal ve a thiang lo. Thlawk bo rang rawh u. In lo awm ve hian he tui thianghlim hi a ti bawlhhlawh zo a han ti tun tun a. A dan pangngai tein Mosia chuan hmanhmawh miah lo hian a han chhang let a, Lalpa kan Pathianin thu hrilh tur chein min rawn tir leh a ni. A hrilh tawh che ang khan a mite chu kal tir rawh. A rawng an bawl theih nan i la awih loh cheu chuan tunah hian a thil tih theih zia i hmu ang a, i awi ang. Tichuan Lalpa Pathian chauh chu Pathian nung leh tak a ni tih i dam chhungin i hre tawh ang. He tui chungah hian ka tiang ka lek ang a, thisenah a lo chang ang a, Aikupta rama tui reng reng chu thisenah a chang vek bawk ang. Tichuan luia sangha leh nungcha zawng zawng chu an thi vek ang. An thi tawih rim chuan khua chu a khat ang a, i mite chuan he luia tui hi an intheih dawn tawh lo avangin an tlansan ang, a han ti a. Faro chuan han chhan let dan tur pawh a hre lo va, chhan dan tur a ngaihtuah mek lai chuan Mosia chuan Arona chu thu a han pe ta a. Arona'n tui chunga Mosia tiang a han lek meuh chuan tui chu thisenah a lo chang ta phut mai a. Han en vel reng reng chuan tui chu thisen ang maiin a sen ta phut mai a. A chhunga sangha te chuan boruak hip tur an neih tak si lovah chuan a kam a rawn inperh chhuah tumin an rawn inleng bat bat hlawm a. Tuiin a chim bak vau kama a rawn phone chhuah te pawh chu thisen hlirin a lo sen ta nguai mai bawk a. Faro meuh pawh hrilh haiin chu tui kamah chuan a ding ta reng mai a ni. A titute chunga a thinrim hrik thlak a han tum chuan hmuh tur reng an lo awm tawh lova, an lo kal kiang daih tawh mai a. Thinrim thawsa phut phut chuan a in lam chu a pan leh ta a, inchhung a luh ve leh a chhiahhlawh te hnenah a inbualna tur siam nghal turin thu a han pe nghal a, a pindanah a lut a, a thu hman chauh tih chuan sal pakhatin Aikupta ram chhungah tui reng reng an hmuh zawh loh thu a han sawi ta mai a. Faro chuan a tuizem a hre chhuak thuai a, amah ngei kalin a va en ve a. Mahse a tuizemah pawh chuan tui aiah thisen a lo tling pum mai a. Hetih lai hian Joani te inah pawh buaina chu an pumpelh bik lo. An eirawngbawltu in an tukthuan eirawngbawl a han tum chuan an tuizem tin maiah chuan thisen a lo tling luau hlawm a, tui far khat pawh a hmu zo lo ta mai a. Joani chuan engmah a la hre ve lo va. Mahse, zing chu ei tuma a lo kal meuh chuan a buai ve tan ta. A han zawh vel chuan a chhiahhlawh tuman tui chawi tur an hmu zo lo va, tui zawng apiang mai chu bel ruakin an lo kir leh zel mai bawk si. Joani pa Amona chuan chhang thial chuap chuap chung chuan, Ka pa inah ka han chho teh reng ang, an nin he thil hi an lo hre tawh nge hre lo, a han ti a. Chhang dang han siam leh nan tui an hmuh zawh tak si lo vangin an chhang neih sa chu duh khawp lo zetin an ei hlawm a. Midang an ngawih thap lai chuan Joani chuan. Kha Hebrai pahnih hrep vang kha a ni. Engvangin nge ka pu hian a tan tir loh reng reng chu le? a han ti a. A pa Amona chuan, Ka hre bik lo, man thuai sela a tha ang, a han ti ngawt a. Joani chu a pindanah a tlan chho va, Kaleba ko turin a chhiahhlawh pakhat chu a han tir nghal a. A rilru te te chuan Kaleba chuan a chhan a hrilhfiah theih ngei a ring tlat a ni. A pa in a pu Faro hnenah heng Hebrai pahnihte hi hmantir turin a tih ngei a ring a, hun reilo te ah Hebrai ho chuan ruang hlawm tur an neih ngei pawh a beisei bawk. A rilru chuan heng Hebrai ho hian Faro thu an awih loh chuan an chhuak lo tawp ang, Kaleba pawh a chhuak hek lovang. Chhuak pawh chu lo ni teh reng se, Kaleba chauh zawng a chhuah tir ve lovang. Amaherawh chu Kaleba chelh din chu thil awl ai tak zawng a ni lovang. Lung inah te han khung mah se, Kaleba rilru chu a hmin chuang lovang a, a huat phah zawk ang. Chu chu Joani tan chuan thil hlauhawm ber a tling bawk si. Kaleba a lo thlen chuan thukam keu nan Joani chuan, Sakawr te kha i hrai tawh a maw? a han ti a. Kaleba chuan, Tui awm lo chuan an ei duh lo, thisen tih loh chu tui far khat pawh hmuh tur a awm si lo, a han ti a. Joani chuan, Engtizia nge tui far khat pawh hmuh tur awm ta lo mai hi? Enge awmzia? Kaleba chu a phur hle mai a, a hmelah pawh a lang lek lek a ni. In Pathian ropui Osiris chuan a mite tan tui aiah ama thisen ngei rawn pek che u a duh aniang chu. Nile luipui pawh a thisen in ti a ni lawm ni? Kaleba chuan a han ti el vel a. Joani chuan vin zetin, Uang khang lang lo la a nih chu. A dik loh zia te chu i hre reng alawm. Chutiang te zawng thil ni thei a ni lo. Engtin nge a mite nunna ber tui a rawn tihchhiat sak duh reng reng ang ni? Mosia leh Arona hi A mawhphurtu an ni chiang ang, engtin nge an tih erawh zawng ka hre lo, a han ti a. Kaleba chuan, Israel-te Pathian chuan Pharaoh-a thuawi a han zirtir hlek a nih hi, chu chuan in Pathian dik loh zia a rawn lai lang nghal bawk. Nile luipui hi in Pathian thisen zamah in puah a, in Pathianin in turin thisen a pe che u a nih hi. Pharaoh-a a inhnuh hniam hma loh chuan tui in tur in hmu lovang, a lo ti hmiah mai a. Joani chuan, In Pathian hmaah Faro hi a kun hrim lovang. Chhiahhlawh thenkhat te pawh tui hai chhuak turin an liam tawh kha. Nang pawh suahdur nen liam ve nghal vat la a nih chu. In Pathianin min dan tum sa teh mah se, tui zawng kan nei reng reng dawn, a han ti leh hlaih hlaih a. A rilru chuan a ring bik chiah lo. Kaleba vei vel chu a en reng a, reilo te ah suahdur a rawn hum chhuak a, pawn lamah chuan a liam ve ta a. Joani chuan a hnung lam atangin a en zui a, engtikah emaw chuan a thlarau nen lam ka la thunun ang a, ka hmaah a la bawk khup ngei ang a ti rilru a. Engtikah chiah nge erawh zawng a ngaihtuah duh lo. Faro chuan a dawi thiam chhuan tawlawl pahnihte chu thil thi thlai turin a koh tir a, He Aikupta rama tui zawng zawng thisena a lo chang hi enge a awmzia a han zawh chuan chung dawi thiam pahnihte chuan anni pawh an beidawn zia leh Pathian thil ti thei tak lo tan chuan tih chi a nih loh zia an pu Faro hnenah chuan hahipin an sawi mawlh mawlh mai a. He thu a han hriat meuh chuan Faro ngei pawh a beidawng rilru hle mai a, mahse Israel ho chu chhuah tir a la tum chuang miah lo va ni. Hetia beidawnga a indawm kun reng lai hian khawi atang lo inlar nge tih pawh hriat lovin tuk khat chu zing a han tho chu an velah u tawk lian pui pui an lo sawt nauh nauh mai a, an hram te lah chu a bengchheng bik em em a, u tawk pangai aiin an lian bik a. Utawk phar dik tak an ni leh nghal. Heng utawk te hi an nghal bik em em a, an ko ham bik em avangin an ei tur zawng chu choka leh mutna pindanah te lamin an kat nawh nawh mai a, chaw ei lai tak ngial pawhin an chaw eina dawhkan leh thlengah te an lo sawt lut thin a, chaw pawh a ei hleih theih lo a ni. Faro chuan a inchhunga utawk te chu vawhluma thianfai turin sal tam tawk tak a tir a, mahse pakhat thi chu pahnih nungin an rawn thlak emaw tih mai tur hian an pung tulh tulh mai si a, han then sen an ni mawlh lo va ni. A tih ngaihna a hriat tak ngang lo vangin Mosia te thian dun chu a koh tir ta ngawt mai a. Faro chuan Mosia leh Arona lo kal chu awmdan pangngai taka lo dawr a tum hram hram a, a thinrimna leh rilru natna zawng zawng chu tun hunah tal hi chuan thup thei se a inti hle a ni. Hetia a lo nghah reng lai pawh hian a bulah utawk phar lian zet zet chu an kat nauh nauh a, a beng bulah pakhat phei chu ring teng zet hian a han hram a, a lalthutthlengah a rawn zuang lut a, Faro chuan rang lutukin a paih thla a. Heng utawk hian a lal thutthleng pawh zahna chang an hre ve si lo. Faro chuan Mosia te pahnih a hma a ding reng chu ngun zet hian a han melh a, Heng utawk la bo tur hian in Pathian chu hrilh ula, tichuan inthawi turin in chhuak dawn nia, a han ti a. Mosia chuan, Naktukah chuan luiah chauh a nung chu hmuh turin a awm tawh ang, ti chauhin a chhang a. Arona nen chuan u tawk sawt nauh nauh karah chuan an inzui chhuak leh ta a. Hemi ni tuk leh chiah zinga Pharaoh-a a han thawh chuan an in leh a chheh vel zawng zawng mai chu u tawk thiin a khat hi a ni ringawt mai a. Boruakah chuan u tawk thi tawih rim hi a nam vung vung mai a ni. Pharaoh chu a inngaihtuah a, a thinrim lutuk chu a inseh ruh teuh mai a. Mosia sawi ang khan u tawk nung chu hmuh tur a awm tawh lo ngei mai a, mahse an awmna ngai ngaia an thiah avangin a tawih rim chuan pindan tin mai chu a luah khat a ni. Mi bum hmang hovin min bum vei maw? a han ti tuar a, a beidawng chu a lal thutthlengah chuan a thu kun reng mai a. Mosia thusawi kha a han chhui kir leh a, U tawkin an bosan ang che a ti lova, luiah chauh hmuh turin an awm tawh ang a ti mai bawk si a. A rilru chuan heng Hebrai pahnih hmaah hian mualphoa a inhriat avangin a thinrim em em a, an kal chu a phal leh ta lo tlat mai a. Tichuan, a hnathawk enkawltu ho chu a koh khawm tir a, Hebrai sal ho chu khalh khawm a, an hnathawh pangai chu thawh tir leh turin a han hrilh a. Hemi tuk hian Joani pawhin u tawk thirim chu a tuar hlei thei bik lo va, a sakawr tawlai lir khalhtu chu a han koh tir a. Kaleba a lo thlen chuan, Thingtlang khawiah pawh min kalpui mai teh, he rim chhe lutuk hi ka tlansan thei mahna, a han ti nghal vat a. Tichuan Kaleba chuan a pi chu khawpui tan tlang zawng chuan a kalpui a, an kalna apiangah chuan u tawk thi tawih chhum vum thur hmuh tur hi a awm zel a. Chhun vum thur hmuh tur hi a awm zel a, hmuh duh loh pawhin hmuh loh theih a ni si lo. He rim hi in Pathian rim tuina Lalnu hmaah chuan eng ang takin han chho ang maw? Kaleba chuan a han ti a. Joani chuan, Engin nge chutiang thil daih daih te ngaihtuah chhuah tir che? a han ti vat a. In thawnthu ah pawh in Pathian rim tuina Lalnu in he khawvel hi U tawk ang hmel pu in a rawn fang a ni lawm ni? Tun tum zet hi chuan a mi ten an lo lawm teh chiam lo a ang hle mai, Kaleba chuan a han ti el vel a. Joani chuan Kaleba chu ngun fahran hian a han thlek a, Heng thil hi in Pathian tih a nih i ring em? a han ti a. Kaleba chuan, Ring teh reng mai, in Pathian Osiris dik loh zia leh a ringtute Pharaoh te nen lam an dik loh zia rawn ti chiang turin thil a rawn ti a nih hi. Heng thil te hi Lalpa Pathian chauh chuan a awm tirin a ti bo thei a ni tih chiang takin ka hria, a han ti nawn leh ngat a. Joani chuan, Chu chu khawi lam atanga i hriat nge? a han tih pah chuan Kaleba chu a han melh leh a. He sal tlangval nena an inbiak dan an inbiak dan hmangah chuan sal dangte nena an inbiak dan nen a dang daih mai a ni tih a hre chiang em em a, han thinrim ngawt chi lah a ni si lo. Kan hotupa Mosia hnen atangin mawle, Pharaoh chuan Pathian kut a tawrh hma loh chuan min chelh dawn a, Pharaoh-a Pathian hmaa a inphah hniam vat loh chuan a la inchhir dawn a ni, Kaleba chuan a han ti leh a. Joani chuan, I tawng i thlah dah lutuk palh ange, Pharaoh-a'n tuna i thu phuh chhuah kha a hriat vaih chuan naktuk zing ni chhuak hi i hmu lo palh ang tih a hlauhawm a ni, a lo ti a. Kaleba chuan, Pathian phalna lo chuan Pharaoh hian ka chungah kut a thlak thei lo, a han ti leh hram a. Amah erawh chu inhnial thui chu a duh bik lo. Joani chuan Kaleba thusawi chu a ngaihtuah a, a dikna chin chu awmin a hria a. Mahse, heng Hebrai ho Pathian hian chuti em em a thil a tih theih chu a ring lem lo. Faro-a fapa Amona, Joani pa chuan tunlaia an boruak tawn chhoh dan a thlirin a rilru chuan a pa Faro chu a hlauhthawnpui tawh a. Sal ho chhuahtir tura Mosia leh Arona an hmuh hmasak ber tum khan a dodal pawlah Amona ngei pawh hi a tel ve a. Mahse tunah chuan a rilru suk thlek dan a dang zo tawh a. A tira an thuvuak thlak ang ngawt kha chu kaltlangpui reng chi niin a hre lo va ni. An pa fain thil namen lo tak an do niin a hre tlat tawh a, an hmuh theih ho te chu hlauhawm lo hle mah se hmuh theih loh lama lo tantu chu an ngam rual niin a hre lo va ni. Rei lo te chhunga a hmuh tlem te pawh chu Pathian a hriat tawh ho zawng zawng tih theih bak a ni tih a hria a, chung ho chu a tawpna tur a la ni lo tih pawh a hre ve bawk si. An lui serh, Nile luipui thisena a han chang ringawt pawh khan an pathian Osiris a rinna chu a ti dal hle tawh a, nimin lawka utrawk namen lova a han puan leh tak atang phei kha chuan an rimtuina pathian chu a awm tak tak pawh a ring tawh mang lova, he khawvela utrawk anga a rawn inlar chu a ring lo hul hual a ni. A mang an thlak tawh tak zeta a hriat avangin a pa Faro hnenah chuan a han kal a, Mosia te duh ang chuan Israel te chu chhuah mai turin a ngen a, mahse a pa Faro lah chuan eng ualah mah a lo la ngaihpui mang si lo. Ani Amona chauh pawh ni lovin a khawnbawl ho pawhin an chhiat hma a Hebrai sal ho chhuah tura an ngenna te pawh a lo bengkhawn duh chuan si lo vangin Amona chuan a pa chu a rilru a kim ta lo emaw a ti hial a ni. Faro a ngaihtuahna lam atang chuan Pathian thil tih engmah a la lang lo va, dawithiam thil tihah a la puh fo va. Heng Hebrai salho Pathian hmaa han tlawm chu thil harsa ber a ni si a. Eng ang pawhin rawn ti leh pawh ni se, a rilru chuan tlawm chu a tum miah lo va, an dawithiamin a daih loh hunah chuan ngai an awh leh mai hi a ring tlat a ni. Amona chuan an buaina a lo kiam beiseiin Mosia leh Arona chu thah mai ni se a duh a. Nimahsela Faro thupek a nih loh chuan tih chi niin a hre si lo va. Faro chuan Amona a fapa hnenah hian a rilru tak sawi chu a chak viau va, mahse a sawi ngam si lo. Pathianin Aikupta ram pumah hrik a han tih pun meuh chuan mipui ho mang ang au thawm chu a nasa tawh tak zet a. Faro hnenah chuan chhuah tir turin Aikupta mi ho pawh chuan an ngen sak nuaih nuaih tawh a. An awm rei poh leh an buaina chu a pung zel dawnin an hre tawh a ni. Faro a dawi thiam chhuan tawlawl pahnih Janesa leh Zambresa pawh Faro hmaah an lo kal a, tiang rul a chantir tih loh kha chu hetiang dawi reng reng hi an thiam loh mai bakah an la hmuh ngai reng reng loh thu an rawn hrilh a. Faro chuan, Ti ve turin tu in nge hrilh che u? In insawi anga thil ti thei ve te in nih chuan heng hrik hi han ti bo teh u, a han ti tuar tuar a. A sawi lai mek pawh hian hrik chuan an seh a, Chu chuan Faro thin chu a ti rim zual em em a ni. Dawithiam pahnih chuan, Pu Zaawm ber, engtin mah kan ti thei lo, heng hi Hebrai ho Pathian hnathawh a ni ngei mai, an lo ti hmiah mai a. Faro thinrim chu a ding uai uai a, Dawt sawi suh u, heng hi dawi thil vek a ni, in ti a ni lawm ni? Tunah hian engvangin nge Pathian hnathawhah in puh leh tak si? Chhuak vat ula nih chu, a han ti a. Tunah chuan Faro pawh a bei a dawng hle tawh a, a rilru te pawh chu aa deuh butin a hre tawh a. Mahse, Salho Pathian thu han awih ngawt mai chu ni theiin a hre si lo, Hebrai ho chhuah tir chu a tum lo deuh deuh a. Faro chu a ropui a, Salho Pathian mai maiin duh duh a a pawh phar theih a nih loh zia chu entir a tum tlat a ni. Tichuan Faro chuan Salho Pathian a hriat ngai pawh ni lo laka han zawr mai chu a tum si lo vangin an sepui ruah tuar ta ngawt ngawt mai a ni. Kar hnih khat a ral hnu chuan Hrikhra chuan rem lam a pan ve ta a, Faro pawh chu a muang hman viau tawh a ni. Amah erawh chu Hrikhra a rem fel chauh tih hian Aikupta khaw pumpui chu thovin a rawn bawh khat leh ta tlat mai a. A ram khahin a khat hi a ni ber mai a, han hawi ngaihna pawh awm lo va ni. Mihring leh ran leh inchhung thil reng reng mai chu an bawr luai luai mai a, han thah sen rual lah an ni hek lo. Eirawng an bawlna hmun ber choka ah chuan a tam zual leh nghal a. Chaw han ei dawn pawhin pahnih khat tal hi chu Chaw zingah chuan an tel lo thei lo ringawt mai a ni. Ni danga tho aiin an lian zawk a, an thlawh zawnga an thla khawng ri te chu a ringin a ri mum mum a, khuaithlawk ri ai mahin a ring emaw tih tur hi a ni. Aikupta a mi thenkhat te chuan an Pathian ten an rawn hrem ni ah te an ngai a, a then lahin Pathianin min rawn fiam ve a nih hi an lo ti ve mek bawk a. A chhan hre ho chu an mang ang lutuk tawh a, Pharaoh a lalna pawh zah zo tawh lovin a in kawt laiah chuan Hebrai ho chu chhuah mai turin an ngen mur mur mai a ni. Heng ho hi chuan an ram a him theih nan chuan Hebrai ho hnawh chhuah phawt chu tha berin an hria a, an lo kir leh lo a nih pawhin a tha hlei hlei an ti mai a ni. Hetih chhung hian Pharaoh chu a la inti pachang a, a rilru chu a la tisak deuh deuh a, a ngaihdan chu a la thlak thei chuang lo a ni. Mipui mang ang chuan Pharaoh chu an nawr zual deuh deuh a, Mahse, Pharaoh tih thinrim erawh chu an thil hlauh ber a ni. Hetih hun lai hian Joani chu an inah a awm reng a, zan lamah a mut that theih mang lo avangin a taksa pawh a chau em em a. A taksa chauhna chu thukhat ni se, a rilru pawh a buaiin a mang ang em em a. Tunah chuan Kaleba pawh chhuak tel ve dawn mah se pawi a ti tawh lo va, an chhuah hma theihna ber chu a ngaihtuah ve ringawt tawh a ni. A rilru chuan Kaleba thusawi zawng zawng kha a dik a ti em em mai a, tunah mah heti khawpa an tawrh chuan eng ang tak hremna nasa nge lo thawk leh ang tih te chu a ngaihtuah neuh neuh va. Kaleba a koh tir a, a lo thlen leh meuh chuan a sakawr te chu tho leh hrikin a bawm. Tho leh hrikin a bawm nasat em avangin thunun pawh an har a, Kaleba tan pawh thunun hleih theih an ni lo. Joani chuan, Khawpui pawnah kal ringawt mai teh, heng tho hi tlansan i tum phawt mai teh ang, chak takin tlan ang che, a han ti a. Kaleba chuan, Tho tlansan i duh chuan Gosenah ka hruai ang che, a han ti a. Joani chuan mak ti fahran hian a han thlek a, Gosenah chuan tho a awm ve lo va maw? tiin a han zawt a. Pathianin heng tho leh hrik te hi nangni ho hrem nan a rawn tir alawm, a mi leh mi lo te a thliar a nih hi, a mite chu heng zawng zawng lakah hian an him asin, tiin Kaleba chuan a lo chhang a. Joani chuan, Ka ring thei lo, min han hruai chhin teh reng, a dik nge dik lo, ka fiah nghal ang, a lo ti a. Kaleba chuan a sakawr te chu a fuih sauh sauh a, khawpui chu an tlan pel tep tawh a ni. Thui lo te an han tlan leh chuan khawpui ramri chu an tlan pel ta a. Gosen ram Hebrai ho chenna in chhe te te leh an lo vel chu an thleng phei ta a. Joani chuan muangchang tura a tih avangin tunah chuan an tlan hmanhmawh tawh lo va, mak tak maiin tho hmel reng hmuh tur a lo awm ta lo. An lo vela buh chu a hring nghulh mai a, chung zingah chuan Hebrai nu ho chuan hna an lo thawk mek bawk a, an kawt thler an han kal chuan hmun tin maiah chuan pangpar hi a lo par vul chuk mai a, an thlai te reng reng chu a hrisel hmel em em vek a, pangpar te pawh chu Pharaoh huana pangpar te aiin a par mawi zawk mah emaw tih tur hi a ni. Hetia muang changa an han kal lai te hian Joani chuan a boruak vawt raih mai leh muang ruih chu nuam hi a ti em em a, hmana he hmun a tlawh tum nen chuan dang tak a ni tawh a ni. A kal hmasak tum kha chuan a mi hmuh te reng reng mai chuan ngui hmel hi an pu vek a, ngui leh beidawng hmel hlir hmuh chu a hrehawm hle si a. Tunah zet chuan an ngui leh beidawng hmel chuan mual a liam tawh a, beiseina kawl eng mawi tak mai chuan kuh mum a chhuah ta a ni. Joani chuan a han hmuh theih apiang mai chu an hlimin a hria a, ani pawh chu a rilru a zang huaiin a hre hial a ni. Hetih lai hian Hebrai pa leh tlangval ho chu an hnathawk an chawl vek a, an hnathawk vengtu hovin tho tam luat an tuar lo va, chawlh an pe ngawt mai a ni. A mak kher mai, ka mit ngeiin hmu lo ila chuan kei pawhin ka awih lo hial ang, he thil hi in hnam hovin engtin nge in ngaih Joani chuan a han ti phawng mai a. Kaleba chuan, Tuma'n Pathian kut hnathawh a nih hi an ringhlel lo, tunah chuan Pharaoh-a'n kan chhuah theihna tura a thupek chiah kan nghak ta, a lo ti thuai a. Pharaoh-a'n a chhuahtir ka la ring lo, Kei phei chuan chhuah tir mai sela, hetiang teh hrepa nun ai chuan chhuak mai sela a tha in ka hria. Hetiang thil rap thlak hi zawng. Kan tuar rei thei lovang, a rehna tur a nih dawn phawt chuan chhuah tir vat se a nia ka tih ni, Joani chuan a lo ti ve bawk a. Kaleba chuan tih tak hmel zet hian, Kan chhuak har tawh lovang, a han ti a. Joani chu a han mit sir a. Hetia rei lo te a rawn melh zawk chhung pawh hian Joani chuan Kaleba rilru chu a lo suang tuah sak a. Kaleba chu an kal dawn avanga rilru hnual ni hian a zuk hmu a. Mahse, amah Joani ngei pawh chu he thu hian a awm a tih nawm lo vangin Kaleba chu a zuk hmu ngui mai zawk a ni tih pawh a inhre bik lo va ni. Khawdai an kal lai chuan thingbuk nuam fahran mai hi a lo awm a, Joanin din a duh avangin chu thingbuk hnuaiah chuan an ding a, eng dang mah an sawi hma chuan Joani chuan, Kaleb, nang chu i kal ka phal ve dawn lo, a han ti ngawt a. Kaleba chuan Joani lam pawh rawn hawi chuang lovin, Ka mite an kal hunah chuan kei pawh ka kal ve ang, a han ti a. Joani chuan, A nih leh, zalenna pe ta che ila, kal ve chu i tum tho vang em? a han ti leh a. A zawhna chu zawhna at thlak tak a ni tih a hria a, mahse a sawi zo vek hman tawh si a, a rilru tam tak a hrilhfiah tlatin a hria a, mahse a tawng liam tlat tawh si a. Kalepa chuan Joani lam hawi pah chuan, Nang chu i pasal kiangah i awm tawh ang a, ka tan awm engmah a sawtna a awm tawh chuang lovang, a han ti ve ngat a. He thu hian Joani chu a bar a khaih hle mai a, a rilru chuan Kamena nena an inhualna zawng zawng te kha a hre chhuak a, a bei a dawng hle mai a. A chang chuan kan inneih tak tak pawh hi ka ring lo, a han ti chhuak ngawt a. Han sawi leh tur a awm tawh meuh lo vang te pawh a niang, an hma lama mual inchhawr dawh mawi zet mai chu a thlir vawng vawng mai a. Joani chuan, Heta awm hlen mai hi ka duh, kir leh hun ka ngaihtuahin ka hu phurh ngawih ngawih mai, a han ti a. Kaleba chuan, In dinhmun leh kan dinhmun hi inthlau em suh sela chuan kan inah te lengin kan inti tlang nel deuh tur. Sawlai ai ngawt chuan hetah chuan tho pawh a tlem deuh asin, a lo ti a. Joani chuan Kaleba nui ru deuh hmel chu hmu tlata inhriat avangin a thin a rim phut a, amah chu rawn hmu sit a, rawn deu sawh nia hriat avangin a thin a rim em em mai a. A mite hrehawm rapthlak tak tuaran awm laia Hebrai sal ho engmah hre lova lo awm chu a thikin a ngai thiam lo va, han tih vak ngaihna erawh chu a hre lem lo. Joani chuan Nia, Faro tunu ka ni a, he ka nihna a chiang ang bawk hian nang pawh ka sal i nih hi a chiang bawk. I nu lah chuan ka nihna avangin min hua ang a, i pi ka nih avang pawhin min hmu peih lo bawk ang. Chuvangin kan inah i kir leh zawk ang, a han ti chhum deuh hmak a. Hetih lai hian Faro chu a lo inngaihtuah buai em em mai a, tho zar buai reng mai a awm chu a ngei thei bik lo va, tih rem nana an thil tih zawng zawng lah chu a tipungtu zawk ang maiin tho chuan rem lam a pan thei si lo. Tunah chuan a duh vang reng pawh ni lovin a phur chu rit lutuk tawh a a hriat avang zawkin Mosia te chung thu chu a han chhui kir leh a. A tawp a tawpah chuan Mosia leh Arona chu a han koh tir leh ta a. Mosia te pahnih a hmaa an lo din chuan tur zetin a han melh a, In Pathian hnenah chuan in inthawi thei ang, i mite chu zalenna ka pe ang a, in Pathian ngen ang ngei chuan inthawi nang che u. Mahse he ramah ngei hian in inthawi tur a ni, a han ti a. Mosia chuan, Kan inthawina halral thil hlan te chu nangni tan chuan khawih thiang lo a ni a, heta kan tih chuan i miten lungin min deng mai ang, chuvangin he ramah hi chuan kan ti thei lo vang, tiin a lo chhang a. Hebrai hoin an Pathian hnena inthawi nana an ran hman chu bawng te a ni a, chung chu Aikupta ho Pathian a ni bawk si a. Aikupta ho Pathian Epis chu bawngpa hi a ni a, Chu chu an Pathian zawng zawnga chungnung ber chu a ni. Bawng chauh ni lovin ran dang zawng zawng pawh an tan chuan serh leh thah thiang lo vek an ni si a. Faro chuan chutia an han kal bo vek tur chu a ngai ngam leh ta lo va, Thlaler ram hla takah chuan va inthawi ula, in kal bo tur a ni lo, a han ti leh a. Mosia chuan, I tiam anga min kaltir chuan heng tho zozai hi in hmu leh tawh lo vang a, In hnen ata hnawh bovin an awm ang, a han ti a. Faro chuan hmusit fe hian a han nuih khum a, Heng ho hrep hi an rin ngam ngut angem? tih chu a ngaihtuah ber a ni. Tichuan Faro chuan Mosia te chu a rang thei ang bera kal chhuak turin a ti a, an inzui chhuak ta a. Hemi tuk hian khawpuiah chuan tho reng reng chu hmuh turin a awm ta lo va, an lo awm thut ang chiah khan chawp leh chilhin an bo leh nghal duak mai a ni. Chutia tho hmel hmuh tur a awm tak si lovah chuan a boruak pawhin ngai a lo awh chho leh ta a, chu chuan Faro chu a ti huang tau leh ta a. A hnathawk hotute chu a ko khawm leh a, sal ho chu hnathawh tir turin thu a han pe leh ta a. Hemi tum zet hi chuan a upa leh khawnbawl ho pawh an thinrim tak zet tawh a, Faro hmel chu an hmu peih tawh thlawt lo a ni. Hetia Faro-a'n rilru dang a han put leh tak si chuan an hma lawkah hremna a rawn thlen leh chu an ring vek a ni. Faro-a'n a thu a zuk leh tih Mosia ten an han hriat zet chuan an mang ang ve em em a, chhuak mai tura an lo tlang au hman tawh avangin he thu hian a bar a khaih em em a ni. Aikupta ho chuan an lo huphurh lawk ang ngeiin hemi zan la la hian Aikupta ho chungah chuan thihna chuan ro a rel a, an ran vulh zawng zawng a pui a nawiin zan khat thilah an thi fai vek mai a, Faro sakawr leh ranrual zawng zawng chu a tukah chuan an lo thal phung mai a ni. Aikupta ran zawng zawng an thih tuk chuan Joani chuan engmah a la hriat ve lo vangin a sakawr tawlai lir chu a han koh tir a. Kaleba a lo thlen chuan a sakawr zawng zawng an thi vek tih a rawn sawi ta mai a. Joani chu a meng phawk kher mai. Ka pa sakawr pahnih han hawh mai teh, turin an hrai a ni ngei ang, la en chian tur a nih chu. A titu ka hriat chhuah vaih chuan a nuam sa lovang a han ti hlaih hlaih a. Kaleba chuan a rawn pan hnai a, Ka pi, i pa te sakawr te pawh an thi fai vek, tuma'n turin an hrai turin an hrai hek lo, Pathian kut a thi an ni, he rama ran zawng zawng an thi fai vek asin, in Pathian, ka thawri, ran humhalhtu chuan a hum zo lo a ang khawp mai, vawiina bawnghnute ngei avanga rilṭam ho chuan in Pathian ka thawri chu an bel bul rei tawh vakin ka ring lo, a han ti a. Kaleba tawng chu chaltlai a ti hle a, mahse a dikna lai a awm tlat si. Han sawi zawm leh tur chu a van hle in a hria a, ngawih a chuh ta zawk a. Aikupta khaw pumpui mai chu an rum hi a ni ringawt mai a, lo nei mi ho lah chuan an lei lettu ber bawng a awm tawh si lo vangin beisei tur engmah awmin an hre tawh lo va, naupang ho rilṭam lah chu an ṭap chuah chuah mai bawk si. Ni dang ang bawkin Faro pindanah chuan a khawnbawl ho chu an han inhawr khawm leh a, Israel ho chu chhuah vat turin an rawn ngen leh nuk nuk mai a ni. Faro pawhin han chhan let dan tur a chham viau tawh a, a rilru chuan chhuah tir mai pawh a pawi ti tawh lo va ni. A upa ho chuan Faro chu mak an ti em em a, Hetia Aigupta ran an thih fai vek laia Hebrai ho ran pakhat mah an han thi ve lo hi a ngaithiam ta lo va, a rilru chu sawhsawnin a ti khauh leh ta tlat mai a. An kal lovang, an kal hmain an thi vek tur a ni, a han ti tuar tuar a. A upa ho chuan a thu chu an ngaihchan ber a nih si avangin tuma'n han nawr lui ngam awm si hek lo. An vai chuan an chhuahsan leh ta nge nge a. An chhuah pah chuan pakhat chuan, An kal a phal loh chuan keini hian kan tuar leh ngei dawn a nih hi, a lo ti a. A bula kal thung chuan, Ka thil hloh zawng zawng chu han chhiar sen chi a ni tawh lo. Ka sanghawng sei rual an mang vek a, a dang han lei leh nan sum lah ka nei tawh bawk si lo, a lo ti ve bawk a. Faro chuan a sakawr thi ta te thlak nan chuan a thenawm ramte atangin sakawr tam tawk tak a chah lut a. Tin, chutiangin a fapa pawhin ram dang atangin a lei ve bawk a, tichuan a thei thei chuan ram dang atangin ran an lei ta sup sup mai a ni. Hetia Pathian kut an tawrh hma hi chuan Faro chu sawi loh, Aikupta ho chuan Hebrai ho ran vulh chu an duh duh an laksak a, engmah a man inhlan a awm ngai lo va, tunah zet chuan a dan a dang ta hle mai. Hebrai ho hnen atang chuan engmah an la ngam tawh lo va, Ni danga an huang tau ang kha chuan tumah an awm ngam tawh lo va ni. Ni danga an duh duh a an pal zut theih ho kha tunah chuan an ṭih ru riau tawh a, an bulah chuan an ngam thei tawh lo. He buaina lo chhuah tirh a a bul tumtu bera an ngaih Mosia leh Arona chu haw hle mah se tunah chuan han man ngam chi ah an ngai lo va ni. Man a hnekin an hlau em em a. Mosia chunga an thinrimna zawng zawng kha tunah chuan Faro chungah a tla tawh a. Faro chu an haw hluah hluah mai a. An ranrual thi ho thlaktu tur an buaipui pawh a la reh fel hma chuan Aigupta mi ho chungah hremna rapthlakna men lo a lo tla leh a. Milian leh mite engmah thliarna awm miah lovin an vaiin a ni ber e. Khawihlipui an vei ta sup sup mai a. Pharaoh-a'n a dawi thiam chhuan tawlawl pahnih chu a han koh tir a. Mahse anni pawh chu khawihlipui chuan a lo bawh ve a, an khumah an lo bawksawp ve reng mai a ni. Lal upa thenkhat an lo kal ve leh a, dawithiam pahnihte chu an rawn be rawn a, Pharaoh chungah natna khirh zawk a thlen tir theih leh theih loh an rawn zawt a. Pharaoh-a'n natna nasa leh zual a tawrh chuan a rilru a lo nem ang a, Hebrai ho chu a chhuah tir mai an ring a ni. Mahse, an titi lai mek chuan heng upa ho hian khawihlipui an lo vei ve a, an na ti lutuk chu an eu zawk zawk mai a. Hetih vel lai hian Hebrai ho chu an la him pial a, tuma'n khawihli an vei ve lo va, an hlim tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Pharaoh lah chu ramhuai rilru a pu emaw tih mai turin a la ngeng ngulh mai bawk si. Joani pawhin khawihlipui hi a vei ve a, ni eng emaw chhung chu khum betin a dam lo tawh a, a han chet deuh apiang chuan a chetna lai apiang chu a na hlur zel mai bawk si a. Ni tam tak chu Kaleba hmel a hmu tawh lo va, mahse, a natna avangin engmah a hre chang lo. Tlema a han zia awm deuh chuan a pu Faro chu amah ngeiin va hmuh a, va titi pui a duh a. Hebrai ho vangin tunah chuan a lalna ram chu a mawih tan tawh a, muangchangin an ram chu a keh darh mek a ni si a. Kaleba chu a koh tir ta a. Kaleba a lo thlen chuan Joani sakawr tawlai lir chu a rawn keng hlek lo mai a. Joani chuan phawk fahranin, Khawiah nge ka sakawr te an awm? An thih thu ka hre duh hlek lo ania, a han ti a. A ni duh leh duh lovin engmah awmzia a nei lo tih zawng a hre chiang ve hle a. Mahse thunei tawngka han tih chhuah ve reng reng chu a duh a ni. An thi lo ve ka pi, mahse vawiina kan chhuah vaih chuan i sakawr chauh pawh ni lovin kan pahnih pawhin kan thi ngei ngei ang, muangchang ti tak hmel tak hian a han ti a. Joani chu phawk leh mak ti zet mai hian a rawn hawi a, Engvangin maw? a han ti sap a. Hetia an inbiak lai hian Joani chuan Kaleba chu ngun zet hian a lo en vel a, a taksa velah chuan Khawihli hnu hma engmah a hmu lo va, a rilru te te in an him leh ta a nih hi a lo ti a. Kaleba chuan, Tuma mitin a la hmuh ngai loh khawpa lian rial vawiinah hian a tla dawn a, mihring emaw a tlak laia pawn a awm reng reng chu nungin an chhuak lo vang a lo ti hmiah mai a. Joani chuan Kaleba thil hriat theih dan hi mak a ti em em mai a, a thil sawi lawk chu a thleng dik zel mai bawk si a, tun tuma a thil sawi pawh hi a ring hlel lo va, a nuih zat bawk hek lo. Kaleba chuan he thu hi Mosia'n Faro hnenah a sawi vek tawh, kan chhuah loh chuan he leia la tla ngai reng reng lo rial a lo tla dawn a, chu chu vawiin hian a takin a lo thleng dawn a ni, a han ti a. Hetia an inbiak vel lai pawh hian ngun taka lo entu tan chuan Vanthiang kuk karah chuan chhum lei vak a rawn paw chhuak tan tawh a ni tih a hriat theih a. Chu chhum lei vak ang lek chu a rawn chhah tial tial a, khua chu a thim tial tial a, khua chu a rawn dur ta khuih mai a. Kawlkil atang chuan kawlphe a rawn de zawr zawr a, ṭek a rawn tlak rual chuan ruah hmahruai chu a lo tla tan ta a. Ruah tla karah chuan rial fim chang tak tak chu a rawn inzep tan a, reilo te ah chuan a mak a makin rial chu a rawn sur tan ta a. Rial lo tla chu a lian tawlh tawlh a, a sur mai pawh ni tawh lovin a buak hian a bua a ni ber. A tam chu sawi loh, a len dan chu namen lo tak a ni. He rial hnathawh dan hi a mak em em mai a, thing zar te chu a hlawiin a tan chhum rem rum mai a, a then te phei chu A deng sawp hneh kher mai. Joani hlau leh mang ang chu a han ding hluai ringawt a, an huana sailung var ang tak tak rial lum rum mai chu a han thlir a, mak hi a ti em em mai a. Kaleba pawhin a bula dingin a thlir ve reng a, ani erawh chuan mak ti ai mahin ropui a ti zawk a. A thinlungah chuan rapna riau a nei ve thung a ni. Kawl a phe leh zawr zawr a, ring zet hian vawi khat dang ṭek a han tla leh a. Joani leh Kaleba chu an phu dawrh mai a, Joani mang ang chuan engmah dawn chang tawh lovin a bula Kaleba chu a pawm ta thut mai a. Joani chuan a kuah hneh em avang chuan Kaleba chuan a lo pawm ve a. Joani chuan a hmai chu Kaleba awmah chuan a phum a, a pawm nghet sauh sauh mai a. Khawpui leh ṭek tla a han reh fel chuan Joani chu a rawn dak chhuak a, engmah hlauh tur a awm tawh lo tih chu a rawn hmu a. Mahse, Kaleba a kuah chu thlah a tum chuang lo. Ruahpui a reh fel chuan Kaleba chu a han melh chho va. Kaleba hian Joani rilru put dan zawng zawng chu he a mitmengah hian a hmu nghal vek a. Ani Kaleba pawhin a rilru ril tak chu he hun tawi te chhung hian a lantir ve bawk a. He hun chhung hi a rei lo hle a, Joanin a nihna a inhriat chhuah rual rual chuan Kaleba chu na deuh mai hian a han nam kiang dawrh mai a, Ka va han dawi em em ve, a han ti ringawt a. Kaleba chuan engtin mah a chhang lo. Reife an ngawih dun hnu chuan Kaleba chuan, Ka pi in kal se min tih chuan tunah kal a hun ta e, a han ti a. Joani chuan rang fahran hian, Kal lo ve, rial tam zawk, A lo la tla leh mai thei asin, a reh chian hma chu hetah awm ve rawh, i him hman lo palh ange, i thu thei ang, tih leh nem thut chu a han rual a. Kaleba chu bet lo zetin a thu a, a piahah chuan Joani chu thutthleng nuam fahranah chuan a thu vang bawk a. Han inbiakna tur an tlachham em em a, an rilru chuan an inkawm a ni ber. Kaleba chuan Joani kuah chu nuam a ti em em a, duh tawk a han kuah leh chu a chak em em a ni. Joani ngaihtuahna leh Kaleba rilru chu a inpersan thui lo kher mai. Kaleba sal a lo ni kher kher leh an chhuah mai dawn bawk si avangin a hmangaihna he sal tlangval tan han He sal tlangval tan han zuah chu tih chi ah a ngai thei hlawl lo va ni. A nihna ang angin Kaleba hi han zui dawn sela, a hmaah chuan harsatna, tawrhna leh beidawnna chauh lo chu hmuh tur awmin a hre lo va, chuvangin a inchhir leh ngei a ring bawk si a ni. Tunah chuan ruah chu a han tak tak tawh a, Kaleba chu thupek ngaichangin a ding reng mai a, Joani chuan han tirhna tur a hriat tawh lo vangin a kaltir ta nge nge a. Joani chu a pindanah a chho va, tukverha a han hawi chhuah chuan rial den chhiat in leh thingkung hmuh tur a awm ta nuk mai a, in lian tak tak a chung a den chhiat te pawh hmuh tur a awm nual a, leilet hring dup han en a, lung ti awi hliah hliah thin te pawh kha tunah zawng hmuh tlak reng a awm tawh lo. Joani chuan eng chen nge Faro hian a do thei ang tih te a ngaihtuah neuh neuh a, mi tam tak thlai leh buh te a den chhiat sak vek avangin heng ho hi Faro hnenah kut dawhin an lo kal ngei ang a, Faro lah chuan pek tur a nei dawn der si lo. Aikupta ram buh zawng zawng he rial hian a den chhiat vek avangin chhangphut chi khat chaw atana an rin thin chauh chu an beiseina awm chhun a ni a, a hmin hun tur erawh chu sawi phak a ni lo. He chhang hi tunah chuan a la chawr tir chauh a ni a, par pawh a la chhuah lo va, he thlai atanga Chhang an hmuh hun tur chu hla tak a la ni. An thil neih chhun tak meuh meuh a nih tawh avangin an duatin an chawm ngun hle mai a, kum danga an ngaihsak lem loh thin kha hemi kum zet hi chuan keh thei dawmin an dawm hi a ni ber. Mihring leh ranin an lo khawih an hlau em em a, thlai dangin an dip tur pawh chu an veng hneh kher mai. Hetia an thlai neih chhun duat em em a an enkawl lai hian ni khat chu kawl kil atangin chhum lei vak ang tak hi a lo dum phei ngut ngut mai a. Aikupta ram lam pan chuan muang changin a rawn tleh zel a, a rawn hnaih nak chuan chhum leh ruah reng a lo ni lo. Khau khuap a mak a makin an lo vel chu a rawn tuam a. Ni danga khau an hmuh thin ang pawh ni lovin, tun tuma an thlai rawn bawhtu khau zet hi zawng an lianin an ko ham bik em em mai a, han vuak hlum sen rual lah an ni si lo. Meiin han hal pawh ni se, an thlai chu an hal chhe ve tho dawn bawk si a. An tam em avangin lova thlai chu sawi loh, thlai hring reng reng chu an vai hma vek a ni ber. A hma lawka u tawk puang kha Rapthlak an ti em em a, tun tuma khau puang zet hi zawng sawiin a siak mawlh lo a ni. Hetia an beisei chhun ngawih ngawih rannungin an hmuh lai ngei mai a, a han ei zawh sak meuh chuan an bei hi a dawng ngawih ngawih mai a. Faro hnena kut dawh ngawt loh chu engmah hma bak an nei tawh lo. An thin ur beidawng chuan Faro chungah an tuan a, Faro in chu lungin an tawng a, sipai ho lah chuan an veng seng hek lo. Mipui zawng zawng chu an lal ber Faro kawtah an rawn pung khawm a, Israel mipui chu a rang thei ang bera chhuah turin an rawn nawr a, Israel ho chhuah tir rawh, Aikupta ram a ro a boral mek hi i hmu lo vem ni? tiin an au rual dual dual mai a. Faro chuan a sipai ho chu hnawt darh turin a han tir leh a, anni lah chuan run dalah mipui chu an han hnawt der ve a, mipui lah chuan an bengkhawn eih si lo, a aia nasain an au rual a, thil tih chhiatah an tuan zui zel a. Faro chuan Mosia a koh tir leh a, Mosia a lo thlen chuan mipa zawng zawng chu in kal thei ang, nu leh naupang erawh chu kal hrih lo sela a han ti leh hram a. Mosia lah chuan a nawlpui a chhuah loh chu a tum der si lo. An thu a inhmuh theih tak ngang si lo avangin Mosia chu Faro in atang chuan thinrim em emin a chhuak leh a. Pawna mipui lo tlim hmur an thu ngaichanga lo awm ho chuan Mosia hmel an hmuh chuan an lal ber Faro chu pawhsawm tak hi an duh tawh a. Mahse sipai tam takin an veng a. Han chet ngaihna a awm der si lo. Lunghnur em emin mipui ho chu an ṭin leh ta a, an chungah eng thil nge lo thleng leh dawn tih chu an eng to nasa mai a. An chunga thil thleng tur chu nghah rei a ngai lo kher mai. Aikupta mipui ho chuan in an thleng fel awr tih chuan thawk leh khatah khawvel chu thimin a rawn tuam ta a. Hemi tuma thim zet hi zawng a thim chhah A thim chhah em avangin engkhawn var mahin a en tlang zo lo a ni ber. A thim dan lah chu a rap awm em em mai si a, tumah han che chang ngam an awm lo. An ngaihdan chuan he khawvel hi mihring kut mai ni lo, kut lian em emin rawn hum bet tlatah an ngai a. An hlau lutuk chu patling pawh an tap hial a ni. A chang leh tuipui thim chhah mup kar a leng angah an inngai a, an thaw a ip pik em em mai a, han thawk vel pawh harsa hialin an hria a ni. He thim chhah hian ni thum chhung ngawt Aikupta ram chu a tuam a, han tih ngaihna hria tumah an awm lo va, an lal Faro ho chuan an sepui ruah tuar ngawt ngawt mai a ni. Hetih lai hian Joani chuan a khum dup nuam em em mai a, thim lo kian hun chu a nghak a. A thim tirh kha chuan han thla bar ve hle mah se, tunah chuan chu chu a kiang tawh a, a hma lam hun chu a ngaihtuah zawk tawh a ni. A hma lam thim hle a a hriat avangin tun tuma khaw thim nen hian khawi nge thim zawk ang tih a lo khaikhin mek a. An thil tawn tawh leh tawn mek ho kha a rapthlak em em vek a, Mahse, a hmaa a la tawh leh tur pawh chu nep bikin a hre chuang lo. Engvanga rapthlak ti em em nge a nih a ni pawhin a hre bik lo va. Mahse, thihna ko tlanga ding reng angah a inngai tlat a, chu chu Aikupta mipui ho dinhmun ve bawk a ni. Israel ho Aikupta ram atanga an chhuah vek bawk si chuan Kaleba pawh a bang bik hauh lo vang a, Kaleba hmuh phak a nih si loh chuan a hma lam chu a eng chuang lo. Kaleba chuan Aikupta rama cham ban ai chuan ama mite hnena kal chu a thlang zawk fe ang tih chu a hriat theih a. Ani zawh a ni lah chu cham bang lo thei lo a ni ang a. An chhuah fel hnu lawkah a pu Faro chuan a pasal tur Kamena hnenah a tir dawn ngei awm si a. Hebrai ho Pathian hmaah an Pathian, Ra, ni Pathian chu a tlawm leh ta a. Chu chu tuna an Pathian, Ra, mit a rawn hup sakna hian a ti chiang em em a ni. Tunah zawng an ni Pathian, Ra, hmaah chuan an tawngtai ngai tawh lo vang a, tuma'n a hmaah hal rimtui an hal leh ngai tawh lo vang. Ra Pathian chu a mite hmaah zak taka siam a ni tawh a. A thil tih theihna zawng zawng pawh vaivutah pahin a awm ta si a. Tunah tak phei chuan a temple-ah eng pakhat mah hmuh tur a awm lo va, a hmaah an hal thin sathau khawn var lah chu a eng tawh bawk hek lo. Aikupta khawpui chhunga an rum lai hian Gosen Israel ho hmunpuiah chuan engmah an hre ve lo va, Thim chuan a va chim ve lo vangin tuk dang ang thovin khua chu a thiangin a ralmuang em em thung si a ni. Aikupta miten rial leh ruahpui rapthlak tak an tawrh lai pawh khan helai hmun hi chu a him pial a, an thlai leh rante pawh engmahin a tibuai lo. Tichuan an khaw piah lawkin buaina rapthlak tak tak an tawrh lai chuan Israel ho chu ralmuang takin an awm a, an buh leh bal te chu hlim takin an seng reng a, an hrisel em em bawk a ni. Gosen hmunah hi chuan in pakhat te pawh thimin a tuam ve lo va, hremna pakhat mah an tawh ve lo vangin zantin an Pathian hnenah chuan lawmthu an sawi thin. Kaleba pawhin he thim chhahpui hi a tlansan a, an thil tawn tur chu a hriat lawk vek avangin khawpui atang chuan Gosen chu a pansan a, an inah a nu leh pa te kiangah a awm a, an awmna hmun atang chuan khawpui thim mup chu a thlir theih nghe nghe a ni. Kaleba chuan eng thawl hmel fahranin a pa hnenah, Tunah zet chuan ni rei a ni tawh lovang, Pharaoh-a'n min la chelh fo chuan a tan chhiatna hlir a ni mai dawn si a, a han ti a. A pa chuan, Ni e, he pa hi ramhuai thlaravin a zem tawh niin ka hria. A chhiat thak hma loh chuan min chhuah ngut lovang. Kan zalenna ni chu a hnai tawh tak zet ang. He ram an chhe dawngah hian Pathian kut a tla zing tawh emai, a han ti a. Kaleba chuan an hnam an chhuah thuai tur chu a hre chiang em em a, mahse a ni zawng phuarin a la awm dawn a, tang a la ni dawn tlat. Hmangaihna hrui hruala kumkhua a phuarin a la awm dawn chauh a ni si a. Joani nen an inkarah mual za tam tla mah se, a hmangaihna chuan a thinlung zawng zawng a luah ang a, khawiah pawh awm se kumkhaw sal a ni tho tho dawn a ni. Aikupta ram ni thum chhung ngawt a thim chhung hian Pharaoh pawh hlauhna thlaravin a lo tuam ve mek a, a hneh thei loh Pathian tawngah a inngai vangin a thinrimna a nasa lehzual a ni. An Pathian Ra Temple chhungah pawh eng pakhat mah hmuh tur a awm lo va, an puithiam Temple a cheng ho pawh lei hnuai puk thima phuar hlawm ang hrimin han che chang thei reng reng an awm lo. Tichuan Pharaoh-a'n he an Ra Pathian eng rawn petu nia a lo ngaih thinna zawng zawng pawh chu a reh vek a, he temple-ah hian inthawi tur ngat chuan a lut khat tawh kher ang. Tin, ama sum atanga a pek thin puithiam hlawh pawh tun atang chuan a sih chhuah a rinawm tawh loh. Hetiang Pathian hrep engmah ti thei hlei lo, ama puithiam te hlawh tal chu a pek theih loh pawhin puithiam lovin a khawsa ve mai ta lawng, a ti rilru a ni. Thim a reh a khua a lo en leh chuan Mosia te thian dun chu a han ko leh a, In kal thei ang, in nupui leh naupang zawng zawng nen, mahse, in ran chauh erawh chu in hnuchhiah tur a ni, a han ti a. Engmah kan hnuchhiah lovang, kan neih zawng zawng nen kan chhuak vek tur a ni, kan ran no pakhat te pawh kan kalsan dawn lo, Mosia chuan a han ti a. Pharaoh chu a thinrim a lo so sang leh ta a. Mosia hnenah chuan, Chhuak vat rawh, ka hmaa i rawn inlan leh chuan i thi ngei ngei tawh ang, a han ti leh buan buan a. Mosia chuan Pharaoh chu a en reng a, Aw dam duaiin, i sawi tha e. Aw, Pharaoh, i hmel ka hmu tawh lo tak zet ang, a han ti a. A inher a, muangchangin an inzui chhuak leh ta a. Mosia te thian dun chhuak tur hi Pharaoh upa te ho chuan mit tla lek lekin an thlir zui a, an tirilah chuan hlauhna ni danga an la hriat ngai lovin a rawn fan leh ta a. Mosia thusawi chu Pharaoh bengah chuan thil tha lo tak lo thleng tur hrilh lawkna thu ang maiin a cham a, a lu chu a han thing nur nur a, a rilru rit chuan a uai thlu mai dawn emaw tih tur hian a han bu leh nghut a. A rilru chuan a lalna ram rawn tibuaitu Mosia chu a hmuh leh hmasak bera thah ngei ngei chu a tum ta a. Mita hmuh theih loh hmelma Mosia tanpuitu hi chak hle mah se, Pharaoh chuan palzuta Israel ho Pathian chu engmah a ni lo tih a taka entir ve a tum ta tlat mai a. Mosia leh Arona chu man a, an pahnih chuan vantlang hmuh ngei a thah chu a duh thusam a ni. Chu chuan Pharaoh chu lal ber a la ni tih chiang takin a tarlang dawn bawk a ni. Tichuan thu leh hla engmah a awm theih tak si lo vangin Mosia te pawh an beidawng thawkhat hman hle nghe nghe tawh a ni. Mosia leh a Pathian chu an reh tak vung vung avangin Pharaoh chuan a vau zam ta ah ngaiin a uang thuang hle nghe nghe a. Mosia te thian dun a thah ngei tur thu sut a tum loh thu erawh chu a la sawi lung lung reng a ni. Tichuan a khawnbawl zawng zawng chu a ko khawm a. A thil tih tum chu an hriatah a puang ta a, mi tih ang pawh hi ti dawn sela, ani hi zawng mi danglam ta hrim hrim a nih avangin mi tih chin pel deuh tawk leh mi aia kal thui hrat duh mi a ni a. Ama'n nuam a tih ve reng reng bakah a thil tih theih zia tih lan a duh ve hrim hrim bawk a. He a thil tih tuma a ngaihtuah dan lo dal deuh ni awma a hriat chu a tan tir hmiah hmiah zel a, chung ho pawh chu dim miah lova sawi sak a tum bawk a ni. Hetia Pharaoh-a a inngaihtuah lai mek hian Mosia te pawh a ruk a chhuak mai thei turin an inralring ve reng bawk a. Mosia hnenah thu a lo sawi tawh angin an beram no demna leh hmelhemna nei lo chu talh nghal mai theih turin an thlung sa reng a ni. Israel ho chuan an boruak tawn chhoh chu an hre reng a, haider chi zia zang lah a ni hek lo. Mosia'n thu a pek ang ang chuan ngawi rengin an ti a, chhanchhuahna ni chu an thlir ringawt mai a ni. Chhungkaw tin mai chu an boruak a zang em em mai a, Aikupta mi hovin an tawrh nasat tawh zia an hriat ve reng avangin an khawngaih hial tawh zawk a. Kum heti zat zet ran khawi lo khawitu mah ni se, Heti taka hremna an han tawh chuan an lainat ve hial tawh a ni. Aikupta ho chuan an Pathian ho chu an ringhlel zo vek a, Israel-te Pathianin heti taka an Pathian lo biak ve thin a han sawi sa ta mai hi mak an ti em em a. Mahse, Israel-te Pathian chu biak ve an tum chuang si lo. Israel ho chuan Aikupta mite chu khawngaihin lainat em em mah se, an rilru ah chuan lawmna sawi hleih theih loh a awm a, mitin mai chu an engthawl em em vek emaw tih tur hi a ni. Hetih lai hian Kaleba erawh chuan thil dang daih a lo ngaihtuah a, a rilru kaptu lianpui a la awm tlat a ni. He rorelna tawp ber a lo thlen zawhah hi chuan he Aikupta ram lungngaih leh ṭahna ram hi an kal pel tawh ang a, Joani hmel pawh hmuh phak a ni tawh lovang. A hmangaih ber an lawmna ni a a han chan mai tur chu a ngaihtuahin hrehawm a ti em em mai a, Pathian hnenah chakna dilin a tawngtai hial a ni. Ni a lo inher liam zel a, Beram no talh tura Mosia sawi hun pawh a lo inher chhuak ta a. Kaleba erawh chu thil dang zawng aiin Joani chhan chhuah a awm theih nan a tawngtai fan fan a. He an hma lawka thihna lakah hian humin awm mah se, Kaleba chuan Joani chu nupuia neih theih a inring chuang lo, Kamena nupui tur a ni si a. Abit thla ni 14 na chu a lo thleng hnai ta hle mai a. Kaleba chuan a tawngtaina te kha a hre reng a, Pathian beng a thlen a ring tlat a. Joani chhan chhuah a nih vaih chuan a lawm dan tur te a suangtuah vel a. Nakin lawkah Kaleba chuan Joani te in a chhuahsan ang a, Joani hmel a hmuh tawpna ber pawh a ni hial mahna. Chutih lai chuan a hmangaih ber chu thihna ko tlangah a ding dawn si a. Hetia Kaleba a lo inngaihtuah buai vel lai hian tirhchhiah pakhatin a rawn ko va, a pi Joani sakawr tawlai lir chu rang taka buatsaih turin a rawn hrilh a ni. Kaleba chuan hei ngei hi a tawngtai chhanna niin a ngai a, a rilru a a lo tumna ang ngei chuan bawhzui a tum ta ran a. He a thil tum hi a hlawhtlin loh vaih chuan a pi Joani chu thisa a nih mai dawn si avangin a thil tum chu hlen a tum ruh sauh sauh mai a. Tuna an pitu a an kalna tur hi Faro in a ni a, chutah chuan Faro an rual ropui tak a buatsaih a ni. He hlimhlawp siamna ah hian a thenawm lal fapa a thenawm lal fapa Joani pasal tur ni bawk chu an sawm ve bawk a. Tin, Joani pa Amona Faro fapa pawh sawm a ni a, kal ngei pawh a tum ruh hle a ni. Faro chuan a mi pawimawh zawng zawng chu a ko kim vek a, Mosia chung thu relpui nghal a tum nghe nghe a. Amona chuan a fanu Joani chu a ruala kalpui a han tum a, Mahse a dan pangngai tein Joani chuan amah a kal a tum leh ta tlat mai a. Joani pawhin Kaleba nena an inhmuh theihna hun a tam vak tawh lova a hriat ve vangin a tam thei ang bera Kaleba chu awm falpui a tum tlat a. He a thil tum tihlawhtling tur hian a sakawr tawlai lir a chelek ngun tih pawh a hai bawk hek lo. Tun hma atang deuh tawh khan Joani nu chuan a fanu Joani tawlai lir chuan nuam ti thar chu mak a lo ti rilru hle tawh a. Mahse, Joani rilru chu a suangtuahna hmawr pawh a a lo la suangtuah ngai lo vangin han rinhlelhna chhe te mah a nei lo. A pa in Hebrai mite laka a rilru put dan chu Joani hian vawi tam tak chu a lo tawmpui tawh lo thin a. Tuna a pu leh a pa in Mosia thah tura an rel pawh hi ani chuan a amen pui chiah lo va ni. Kaleba hrilh lawkna a dik fo danah te pawh hian he Hebrai Pathian hi a thil tumah chuan dal chi ah a ngai lo va. Mosia chu that ringawt pawh ni se he Pathian hi an dan zawh chuan a ring thei tlat lo va ni. A hmangaih ber Kaleba pawh an rualin chhuah phal lo mah se Hebrai ho an chhuah a ngai tlat a ni. Kaleba chuan a sakawr tawlai lir a buatsaih zawh hnu chuan a pi Joani chu a lo nghak a, a han hawi kual a han hawi kual vel chuan ni dang ang lo takin sal ho chu an phili a, a then lah an lo tlan bo hman bawk a. A rilru te te chuan he Aikupta ramah hian chhiatna rapthlak lo thleng dawnin an hria ang a, Hebrai ho chu zui an tum ve a ni ang te a ti rilru neuh neuh mai a. A pi a lo thlen hma chuan a thil tum hlawhtlin tir tur chuan vawi khat dang a han tawngtai leh te te a. A pi Joani chu a lo chhuak ta a, a kawr fual dum pawl leh a thi awrh nalh fahran chuan a pian te pawh ni dang zawng aiin a ti nalh emaw tih tur hi a ni a. A sakawr tawlai lir a lo thlen thlengin Kaleba chu a be lo va. Tawlai lir sir a lo thlen atang chauhin Kaleba chu a awm leh awm loh a hria tih a hriat chauh a ni. Kaleban tawlai lir chunga a han hlan hnu pawh chuan a tawng miah lo va, a hmel han en chuan ram hla tak chanchin ngaihtuah ang maiin a hmel chu a dur a. An hma lawka a miten thihna rapthlak tak an tawh tur chu a lo hmu lawk pawh a ang lek lek zawk a ni. Heng ai hian nakin lawka Kaleba nen an inthen hun tur hlir chu a ngaihtuah a, hmel hlim a pu thei thlawt lo a ni. Kaleba chu hrilh kher ngai lo tura a dah avang pawh a ni mahna, thui fe an kal hnu pawh chuan an kalna tur lam chu a la sawi chuang lo va, Gosen kawng thui tak an zawh hnu pawh chuan a la hre chhuak chuang lo. Kaleba tang lutukin sakawr a han hlap rik tuar tuar atang chuan a han hawi chhuak a, a ngaihtuahna chuan rang takin a tlan bo san a. A pu Faro in lam pan lo chuan Gosen lam chu chak takin an pan a ni tih a han hre chhuak a. Engtizia nge he lam te chu khawpui panna kawng a ni hleinem? a han ti tuar a. Kaleba chuan, Ka hria alawm, Gosen panna kawng a ni a, chutah chuan kan kal dawn a ni, a han ti a. I â ta em ni? Gosenah kan kal dawn aw zawng lo. Inher vat la, khawpui lamah min hruai vat rawh, Joani chuan a han ti tuar tuar a. Kaleba chuan hre lo ang maiin a hma a kawng ngat chu a en reng a. An hun neih tlem te chu tawng khawtlai nan chuan a ui lutuk a ni. Joani chuan, Kaleb, engvangin nge hetia min tih aw dam zawkin a han ti leh a, tunah chuan thinrimna ai mahin hlauhna in a khat tawh zawk a ni. Kaleba chuan, I hre thuai ang tih pahin a pi chu a han en zawk a, engmah sawi chhunzawm leh lo chuan kawng lam ngawt chu a ensan leh ta a. Hetiang reng reng hian tumahin a thu an pawisa lo ngai lo va, phun a sawt si lo vangin a chunga thil lo thleng tur chu ngawi renga nghah a tul ta si a. A tawp nan ti ni awm takin vawi khat dang sakawr tih din chu a han tum leh a, a hma ang bawkin a sawt chuang lo. Kaleba inseh ruh teuh mai hmel a han hmuh chuan a hlau em em a, tun hma zawnga Joanin a lo vin leh hauh thin zawng zawng avang khan Kaleba hian tunah Phuba a la dawn em ni ang? Engtin che ange a sawi sak dawn chu le? Joani chuan a hlau tulh tulh mai a. Chiang leh zawka thil a han chhui kir chuan Kaleba awma a bei lai a, Kaleba mitmeng dam raih te kha a han hre chhuak leh a. Kha mituma Kaleban a kuah danah khan eng emaw tak awma a hriat avangin a thla a han timuang chawp leh rih a. Rei ngial an tlan hnu chuan Gosen chu an thleng ta hlawl mai a, kawtthler pakhat an thlen chuan Kaleba chuan rang takin a sakawr chu a pawt ding a, a pi hnen a va pan a, Hei hi kan in a nih hi, ti rawh i lut vat ang a han ti a. Joani chuan chhuk mai a lo tum aw zawng lo mai a, Engvangin nge hetah min hruai a lo ti vin hlar mai a. Kaleba chuan, Nakinah ka hrilh ang che, tunah a hun Tunah hun a awm tawh lo, lo chhuk vat teh, lut thuai teh ang, a han ti a. Kaleba aw chuan ni dang a ang ta lo hle mai. Tunah chuan sal aw ni tawh lovin hotu, thupetu aw a ni tawh. Joani chuan heti taka chawp leh chila an dinhmun a lo inthlak a han hmuh hian a ngaithiam lo va, a lungte pawh a chhe hle nghe nghe a ni. Ka chhuk dawn lo, tunah ngei hian ka pu Faro inah min phur kir leh vat rawh, chuti lo chuan naktuk zing ni chhuak i hmu tawp lovang, Joani chuan a han ti leh khar khar a. Kaleba chuan eng dang sawi set set lo chuan sakawr tawlai lira Joani thu banah chuan a han man lawk a, rang mangkhengin a pi chu a hlang thla ta a. Ka thu i awih lova, he inchhunga i luh thuai loh chuan nang zawk hian naktuk ni chhuak i hmu lovang, Kaleba chuan a han ti ve ngat a. Joani chuan, Min thah i tum a ni maw? Phawk fahran hian a han ti a. Tunah chuan Kaleba lakah hian tlan chhuah pawh a tum duh ting tawh lo. Kaleba chuan, Tum lo, i nunna chhan ka tum zawk a nih hi, ka tina phal lo che, ka hmangaih che asin, a han ti a. Tunah chuan khua a thim tan tawh a, tumah khawlaiah hmuh turin an awm tawh lo. Kaleba chuan Joani chu a kuah a, zawi tein a hmuiah chuan a han fawp a. Tunah chuan a tawngtaina chu Pathianin a chhang a, a hmangaih ber chu chhanhimin a awm ta a, engmah lungkham tur a awm ta lo. Joani chuan Kaleba fawh chu a lo chhang let ve a, mahse a thinrim chu a lo so sang leh thut a, Kaleba biangah chuan a han beng chawrh mai a. Engtin nge min hmangaih thu te i sawi ngam? Engvangin nge min fawh a? Sal mai mai i nih kha. Tunge ka nih hi i hre tawh lovem ni? Joani chuan a han ti chul a. Engmah ka la theihnghilh lo, mahse sal erawh chu ka ni tawh lo. Pathian Fapa, Israela thlah ka ni a, ka tlukpui i nih avangin zan in atang chuan ka hmangaih che a thiang a ni, Kaleba chuan a han ti a. Min chhuah vat mai rawh tih pah chuan Joani chu a han tal leh laih laih a. Kaleba chuan a chhang. Kaleba chuan chhang chuang lo chuan Joani chu kawngka lamah chuan a pawt phei a, kawngkhar chu a han kek a. Kawngkhar a rawn inhawn chuan hmanni a Joanin hmeichhe naupang a hmuh kha an hmaah chuan a lo ding reng mai a. A bulah chuan a vengtu ni awm tak Hebrai nula pakhat hi a lo ding reng bawk a. Joani a han hmuh chuan a meng phawk nasa mai a. Kaleba chuan Hei hi ka farnu a nih hi, a han ti a. Joani chuan vawi khat a han melh zawk bak kha chu a melh zui leh lo va, Kaleba lam chu a hawi san daih a. Min chhuah vat rawh, min hruai thei lo a nih pawhin keimahin ka inkhalh ve mai ang, Joani chuan a la ti ta ṭal a. Kaleba chuan Joani a vawn chu a thlah tawh a, mahse kawngkhar bulah chuan a ding tlat a, Joani tan chuan han tlan chhuahna tur a awm chuang lo. I chhuak dawn lo, thu la, ka thusawi hi lo ngaithla teh, Kaleba chuan a han ti a. Joani chuan, Kalsawn thuai la, min chhuah tir vat la a nih chu, a la ti hram a. Kaleba chuan aw hriam deuh hraih hian, Thu rawh ka tih chu tih pahin Joani chu a nem thu a, Engti kawng zawng pawhin min nawr mah la, ka kal tir dawn chuang lo che. Kawngkhar bianga thisen kai kha i hmu em? a han ti a. Hmuh a zawng lo mai, engtin nge khatia min pawt phar reng chung khan hmu se min tih reng reng. Hmu teh reng pawh ni ila, eng atan mah ka ti lo, Joani chuan a han ti tan tan a. Kaleba chuan, I ti viau mai thei asin, kha thisen kha i thihna tur laka venghimtu tur che a nih kha, ti tak aw fahran hian a han ti a. Ho mai mai, chutianga sawi thaih mai mai rual ka nih tawh loh hi, Joani chuan a la ti ta hram a. A hoh leh hoh loh chu naktuk zingah i la hria ang chu, tunah chuan ka tih thaih loh zia che chu I la hre mai ang, Pathian hremna lo thleng tur ka sawi lawk thin khan ka tih thaih ngai che em ni? Dawt ka sawi ngai reng reng em? Ruah sur tur ka sawi te kha a lo dik lo reng a ni maw? Kaleba chuan a han ti a. Joani chuan, Dik e, zawi sapin a lo ti a. A nih si chuan zan in thil thleng tur ka sawi lawk hi awih ve mai teh. Zan inah Pathian van tirhkoh thihna thlentu chuan Aikupta ram hi a rawn fang dawn a, Faro atangin sal hnuai ber thlengin an ran zawng zawng nen an fa piang hmasa ber chu an thi dawn a ni. Tunah chuan i nun chhanhim nan hetah hian ka hruai che a ni tih i hre tawh ang chu maw? In unau zingah a upa ber i ni si a, Hetah hruai lo che ila chuan he khawvelah hian darkar tam i leng tawh lovang, Kaleba chuan a han ti a. Joani hmel chu a dang sawp sawp a, Thudik min hrilh em ang chu maw? a han ti leh hram a. Hrilh e, engah nge dawt ka han hrilh rik ngawt ang che ni? Thudik a nih si chuan midang an thih laiin eng chuan nge min chhan dawn? Joani chuan a han ti a. Kawngkhar bianga thisen kai ho mai mai tia i chhal khan a chhan dawn che a ni. Pathianin Mosia hnenah a hrilh a, kan kawngka biangah Beramno thisen tat turin thu min pe a ni. Tichuan zan inah Pathian angelin khawlai a fan hunah kawngka bianga thisen kai a hmuh chuan chu in chu a kal hlen dawn a ni. Kha thisen khan a veng che ang bawkin keini pawh min hum ang, a chhunga i awm chhung chuan a hum ang che. Chuvang chuan alawm, he inah hian ka hruai che ni, Kaleba chuan a han ti a. Joani chu a ding hlut a, a thil hriat chhuah chuan a hmel zawng zawng chu a ti dang zo vek mai a. I sawi chu a dik chuan zan inah hian ka nu leh pa pawh an thi dawn tihna a nih chu, an unau zinga piang hmasa ber ve ve an ni si a, Joani chuan a han ti chhuak phawng mai a. Chhuah a han tum leh uai uai a, mahse Kaleba chuan a hneh kher mai. Kaleba awmah chuan a chum dap dap a, Min chhuah vat la, min kaltir thuai mai teh, a han ti a. Kaleba chuan a kut man pah chuan, Ka thei lo va ni, anni chhan chhuah nan hun a awm tawh lo. Va thleng hman teh reng pawh ni ila, i sawi chu an awih dawn miah lo va, dawtah an lo ngaihsak ngei ang che. I sawi chu lo awih ve ta teh reng pawh ni se, beram no talh tur pakhat mah an nei lo. Awihna hun pek an nih pawhin an awih duh si lo va, awih tuma hnekin tunah pawh Mosia thah an tum mek a ni si a. I pu Faro hnenah ngei pawh Mosia'n zan ina thil lo thleng tur chanchin leh a fa ngei pawh a thih tur thu pawh a sawi tawh a. Mahse Faro-a'n a lo nuih zat a, chu chu Pathian hmuhsitna lian tak a ni si a. Zan inah ngei hian Faro chuan Pathian tak chu a hria ang a, amah chhan nan chuan a tlai lutuk tawh, nang pawh ka hrilh tawh che kha. Pathian meuh hmusittu chuan hremna a pumpelh tawp lovang tih tak hmel deuh hian a han ti a. Kaleba thusawi chu ngun fahranin a lo ngaithla a, tunah chuan tal chhuah chu a tum duh ting tawh lo a ni. Joani chu a lo ngawi reng a, a mittui a lo far chhuak kauh kauh a. Kaleba hnenah chuan, Engvangin nge kei hi min chhanhim i tum bik? Engvangin nge midang thih ruala min thih tir ve mai loh? I sawi a dik a nih phawt chuan zan in atang chuan kei chuan engmah damchhan ka nei tawh lo tihna a nih chu, a han ti chhuak a. Kaleba chuan Joani chu a va pan hnai a, a lamah a han pawt hnai a, Pawnah khan ka hrilh tawh che kha, ka hmangaih vang che a ni. Kan inhmuh tirh phat atang khan ka hmangaih che a, engvang nge tih erawh zawng ka hre bik lo. Ka huatna tur khawp chuan min ti re thei tawh tih pawh nang chuan i hre tawh ngei ang. Mahse, chung huatna pan chhia chu hmangaihna puan var chuan a tuam dam zel si a. Vawi tam tak chu kan pahnih hian nun thar kan chen dun dawnin ka hre thin a, ka thinlung chhungril tak atang hian aw zawi tein nang pawhin min ngaina a ni tih hi min rawn hrilh thin asin. Tunah hian khawngaih takin min hrilh la, chu ka thu hriat chu a dik em? Nge ni, ka duhthusam leh suangtuahna hlimthla zawk min hrilh teh A ti ta sek sek mai a. Joani chu Kaleba awm bulah chuan a inhnip faih faih a, engtin mah a chhang lo. A rilru chuan nula a hmangaih ber bula pangchang taka a awm angah hian a inngai a ni. Kaleba nu Estheri a lo luh chuan a han meng phawk viau dawn a, mahse Kaleban thil awm dan chu a han hrilh zung zung a, ani pawh chuan Joani chu a lawm der ve ta viau nghe nghe a. Joani chuan, Hmana he kawta mawi lo taka a lo khawsak dan te kha a han ngaihtuah let leh chuan a zak kher mai. A mumang lamah pawh hetiang dinhmun hi a la hmu ngai lo va, he inah hian inhumhim nan a tawm ang tih pawh a lo ring pha ngai hek lo. Kaleba chu a en a, a rilru chuan he zan rapthlak tak inher liam hnuah engtin nge a tuk ni te chu a hman leh dawn tih te chu a ngaihtuah neuh neuh va. Kaleba chu Joani bulah a rawn thu thuai a, Joani kut chu ngawi rengin a la a, a han fawhsak chuan Joani chu a tang lo kher mai. Aw le tikhan episode lina atan chuan lo duh tawk leh ta rih phawt ila, min ngaihthlak sak avangin ka lawm a, episode ngana min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.